Zun hin do temni bai rin puya sailo. Avoi khatna tan kan chung ko Thiltawn nge mai hi karon ser ve don chauwa. Ti suale trong kam thiam lo lam khat chu min lo hre thiam sham phut mai teu. He ka thuran soi tur hi midang ti mol phau tumna le mu sitna lamani lowa. Karon soi tura chung te le mel hriat nai vai te in lo pal hlawani poin in mi hriat thiam na ka nge ne. Kan veng hi man lai tang toa gor khali tamna venga nia. Ami cheng masa te po gor khali an nia. Man lai tanga lo khosa ho to kan ya wangin voin thlengin kan gor khali unaw te nen hian chiat ni that nia po lungrual takin kan lom ton thina. Kan venga hian tun ma tang to in pui thuna mak tak tak soi tur le hriat tur hi atam ve hle thina. Tun truma karon ser tur cheu po hi kan chung kuain atak tak kan ton nge nia. He thil hi kanuin min sila nia. Pathian khongai na zara voin thleng hian kanu hian min la dampuya. Kanu soyang ang hian karon dale top mai nge. Kumsang khazakwa samriat pahni kha nia. Ani le thla ka chiang fak to lova. Ipi lalthang pui te nu fa chu an veng luangmual changur kon chakmai tangin kanina tlai cho eya zan riak ngal turin an ron pheya. Tlaya cho te kanei khamvel hnuwa chuan an nu fa an mutna turatan chuata puan kan pha kan buai lai mai. Heng hun lai hian ipa hi anna thona hmuna tangin tlai tak taka alo ho thina. Kapa hi heti hun lai hian modern English school bung kona zirtir tu na tho lai nia. Kumsak ni pasari khan ro puina rama min kai santani. Ṭhianho ipi te mutna tur kan siam lai chuan ipa poron thleng ve ta. Heti hun lai hi zandariat vel hani to ome. Ipi te mutna tur kan siam zo chu chokalama ipa chu cho ei tur siam sakin ka phele ngala. Ka siam zo ipa in cho bar mol lai chuan kan kom thlang lama khuan thomak tak mai hok dot ri kan hreta thut mai le. Chuti rual chuan ipa chuan chu tile pona tlan chu arwala. Keini ho po chuan kan zui ve thuaya. Pona kan va chua ve chuan ipa chuan kan thenom pa putenga chu a moya chir diak le bol lo kai nuai chung le a thuam no bervek chung chuan aron pom chho not mai le. Putenga te in hi kan kot mai nia. Ti chuan ipa chuan anin lama pom chowa. Anin chung chuata chuan ngatan ok mai le. Putenga hi arang ka chak cher thinan nia. Arang ka chak cherna tur hian anin chuata thuk te reuh te asiama. Chuta chuan mei chem na pumin mei hola chem linga thleng te reuh te rang ka chak chu a chuang tui thina a cher thina ni. Ṭhianho ipa in an chuata a han nga hnuwa chuan arang ka chak cherna pu mei hola da chu a chem wama. A ling that lai tak chuan a bari sor mai a thial tabu abu mai ni chu. Keini ho chuan makti takin kan lo thlir thap maya. Ṭhianho kan thlir thap lai chuan anin bang rel vel chu kokin khi ati zu azu maya. Keini ho chuan engma kan mu ve lem hleilowa. A hnuwa ipa min rile dana chuan Ṭhianho thomak tak kan hriata pona kan tlan chua khan thom lo chuana lam kan kom thlang kora khan ka tlan thla kor ka juk thlen chuan thilmak tak mai ka hmuta ni. Kan kom thlanga kor chir diaka khuan putenga khan bokwa kut chungin chir chu alo dot hru maya. Chu thom chu nia ina tanga hok dot ri kan hriat kha. Ṭhianho a kon kut lai chuan a in rin lo lai takin a hnung lama tangin a konga kaman thut maya. Karon pom chhota ni tin kapa chuan a soi ani. Putenga hi keini point kan hmu ve hmana pafel le ngoi choi takania. Kan no pan lai chuan anin bul huana hian tlaya me chem thina. Chu mei chem bula chuan ngoi ring na thureng thina. Mi then khat chuan an huana hian rul lian deuh mai oma chu ko chuaka a be thin an tia. Kan hlau ve em zela. Tun hnuwa ka ngai tua hian putenga kha kan pi le puten zun hin dot an tiang hi ani ve mai angem ka ti thina ni. Ma se mi tam takin zun hin dot an ti te hi chuan an kut changa enga thin nin an soya kanu chuan khami tuma putenga kut chang en lo thu chu a soi ve tlat mai thung. Kan Thiltawn mak
he thil hi kumrei ve deuh kalta kan Thiltawn kha nia zan khat chu volleyball club indin kan tuma wangin kanin mukhoma boina chete oma wangin ITI a dar som vela kanin khal phei hloma ka thian pa ate kan ti mai chu ka phura ITI kan thlen chuan kan soifel zunga dar khat vela kan ho ta ni kanomna veng hi chu ka thian ten soilang lo turamin tia wangin ka soilang lo mai ange in mi hriat thiamna ka dil ngal ni boxela ti chuan kan holama chuan ahma saber to ta katlana ahma sabera uchuana hei hi aming dik takania ani chu atlan ma sabera tuma phura nei lova ITI thanmol kan thleng chi atia chuan uchuana chuan meichhia phur tanal maile ahnunga ave kan tlana wangin kan mu chiang hlom hle maya ma se ama kha dung ading du si lova kan tlan ve ta zela ITI thanga leia chuan abo ta thut maya ka bike chu ama that gear vel po azona khan far support chu angai ta tlat mai le ka thian pa chuan okhor deuh dar mai hian kan phur ve ni o aron ti tamai ni chu ka mul thi chu ding ngal vek maya a side glass kan koirem chu milo en kur maya a mel kha ka mu chiang ani kan soi koi le lokanga a mel chu a tha tak zeta mizo mei chia chuan tlukanom lawang tharau mai mani se ma se mishing mithi ain anglo ve ema kan thunga le le taila a mel kan mu chi chu ka hlawna chu bo vek mai ni hian ka hria ma se re po kan phulo dia chuan kan hnunga tlan uzawa chuan kan hnunga hi chuang ve nia aron ti ve le ta ka bike muang tak po kha a bo vek to maya a chak thale to mai amak ve khup mai uzaw bike chu amuang le ta hle maya kan dinga kan bula aron ding ve ngala abo ve le tamai ni ome kanin khal chuak le ta rei po kana tlan lo dia chuan uzaw te in chu kan thleng tamaya kan han soi khoma kan hlau tlang ani ma se tu po mai kha hlau ang mai in kanom mi amaya enge kan ton le voile khata kan bike chu ama chuan a start tamai le chabi kan akveksia kan tlan chua chuan ka va mu chu ka bike ka chuan meichhia chu nal tak main alo thua min lo nuya he thil hi omzia ka hrebik lo abo le maya bike chu chumi rual do tho chuan a thile mai boka kan luta kan soi le ta dar mai zandar ni aridon naita hozai kan rel ta keimain katlan ho chuangai ta tlat mai sia ka huphurungi mai katlan chuak chautia chuan ka phur le ta ni heta hian uzawale usang te a an hlawia waniang miron zuya miron muta chu thla chuan milo kuange lo ni ma se an lo mu lai reng chuan abo ta mai boka kan tlan zela kan Thiltawn chu enge ni chi ale ti po chu ka soifia thiam lova thlanmo lampana dar ni rik to dona meichhia thlanmo lampana kal kan mule ta le kan zui ru ta kan mulai nge in thlanmo la chuan thlanomna lama chuan kal chhota abo ta dai mai ni ngai thlang niom lu to kan ni lo mai theya amai ro chu he thil hi tak nge thil thleng ani e in sang fia tum tu te Thiltawn bai hriat puya mar he Thiltawn hun hi kumsang ka zakwa samret pani vela ni mela an khonu hi dam lova aninan saklai lo ni boknen aninan sakzo chuan athi tange nge a arwang chu anin tharlama an lut ngal maya he tianga in hluya tam lo an thi nuwa in tharlama an ruang lak lu hi upa ten an du lo thilani e an lo tia hemi wang hian nge ni chunu thla chu damdo ina chuan aron cheta tlat mai le adam lo laia amutna khum aronom le te chu ati buai ta tlat maya ma se damdo ina hi chuan ache zui rei lo hlova anin hlui chu khodanga tangron om thian dunin anron lu ngal mai boka mi pa ve an ni aron lu tu te hi au pa jok hi alen rei ve ngai lo wangin ama omlai hian chunu thla chu mu fo thina khan chuka te hin aron thua asam te aron khui dal thina ma se hlaulem lo soipo a soi chuak du lem lova anau pangzo ka chu zan khat chu a homa ve hlo maya ama omlai chuan zantang ang bukin asam chu aron khui le ta ani hi chuan alo hlau kher maya azan la lain indanga ariak chuak ta ngalani au pa jok chuna hlau lo boka ama ina lu azui ta thowa
มาเสจุท่าจูอาห่วงเตาสดตะเวียวไหมทอเลนรอนเกวเตหาจิงจันตัดลัดมายารอนมุดเวตุมังเตฮิยันอารอนเจตากะบางจวนลาวโลตันโปมุดเฮอันิตาสีลาวะจูปาโปจูทันหินูเวลาจวนอันส่วนช่วงเวตานีเฮอินฮีลัวลวินาตัดจาร์จาระอัมบุลาฮิยันอินปะขัดบกะอินดังอันนัดเดวอวางันยังเฮอินโปฮีมีนันลัวดุตะโลบกดาบินลุยโตตักเวเวอันนี้อัมบุลเวลาโปมีฮีอันกัลทรดูวักลวะกุมงาเวลจูอารัวกินตะไม่นี่ฟิอาตุมตูเตทิลตอนจูจันขัดจูกันจูอินน่าเฮอินช่างเฮียนสวยชัวกะกะโลกายเวเดบกะฟิอาจูกะจากตัดลัดไม่กะรุยพูรจวนจูกะอินเบลวักไม่ท่าจูอินเลวิเอาปนกะรุยจวนกะมุดเฮยทวังกะติยาอินช่างลำปันจวนกะกัลเพยตะจงไม่เล่อินจูอลาวินกัลตัดไม่บางจูเทมาองอลาบกะบางองจูกะเฉียเบลาตอดมินเกนโนลูไทยตาชามาเอ็งมาทอมกะเชลบกะกะลมุฮิลจาร์นียังจูจันไลเปลนัวจวนกะหาร์ตัดลลมายาเอ็งมากะลเกงสีลาวะกะน้ำมุนกันเสชวกไม่จูเลกะรุยจูลาวเรตอบกเนนรุยลาวจวนกะลาวโดยนัสมัยสียทอมเรรกจูอัตมไม่บกสีกะลูไลลักฮันกะรุยสียกะลูนาไลตักฮะกะเชตอไม่สีลาวทิมธรรมจวนกะลูนาองคะกะดับมงายตัสียเองในเราจวนกะดับนาละมาทาคะกะข่อยกะเหลาโตสีกะบะหันเหลาตะเกมกะข่อยตัวระเปียงอาจวนกะข่อยหูโดนินกะอินเช็ดลัดเลงหันมาเซเองมาเหลาตัวจีข่อยหูลาวินบังองจุกะดับหูตะเหลาไม่เล็งละว่าตัวจุงอินโนลุดขกันนี้ชัวมันหมดเทนิบกสีเหลากะลูเลดาร์เวลกะรอลชัวกะขัดตีไลกะเหลาเบอร์ไม่จุกะชัวตัวระเมรอนปดลุดเหลียงตีขะกะเหลาเบรานีจุดตาเล่กะกอดนุงอาเฮียเมรอนปดตั้งตัดลัดไม่เล่กะมังอังจุกะจังตะวะกะอาเรเล่มายากะโกงจินกะลุลำปังจุกะตาชัวเมกะจุดที่ไล่จวนอินชุงละมาทอมริรกรุกขะอารอนรินายเพเซละกะเกกอร์โกงอาจวนกะตอลชัวเซลตัวมินเจลตัดไม่จุอารอนเลตามินเจลเง็ดขบมายากะทาจูอโคนสะโตขบไม่กำมังอังลุตุกจูกะปงปตาลตะวักมายาดาบังจูอาริตาดกไม่มินเลวเจลตัดตูจูไฮรัวลนิตาโลกะเกกอร์โกงอาคานดาปินมินตายตัดจูโลนี่มินเจลตัดตูดาบอันเลียตากรุปาจวนกะชวกไทตาปนักันชวกเจียไม่จูจานาคานกะเลวรุยน้อยเวียวันยังอินช่างบุลาอินรัวกะโจคานกะเลววักลุดจูโลนี่อาช่างโจกาคานกะเลวลุดตักตะกังตีขะกะวะหันเหลาเลตักเสียข้าสดังลำตักไม่ข้ากะสอยดูวักง่ายเลี้ยมเหลามานิเซตุนรุมจูกันสอยชวกเวเลเตอังเฮกะทิลตนฮิตำตักจวนอันนี้เทละวังอินติไม่เทียกะเสถียมเท่าเวเก่งไอ้ปนอัตกะกะตนมากะจวนนิเทียกะง่ายบิกลัดละวันนี้มันกุมอากุมเจียกะเจียงโตละวะเฮทูกะเจียไลกุมสังนิสอมปังอาเวลเฮียนกุมสอมเวลอาเลียมโตนูนิโอเมสังนิสอมปังอาค่ะจุดาจวนเองมอจัตินใจเตลุยคำกันในกุมขานียกันุนมักกะตีตบเทลาจุกะตงตานีสเปลารำชวกเวฟูกันนี้เองติคุณาโปกริลรัวลันชวนกะชวกตบทีนะรำชวกกะชาเตมาวางเฮียนกะชุงเตโปเฮียนไงขดามินไงเวไม่ทีนะเฮมิกุมเฮียนสานตามังเริงเลียเองมอจัจุกะกาเวมันนี่จุมขัดจุปุลิมาเตวาวะสมัลงัลมัลงูกเรียนใส่ฟูจุเบกตุมเวตาจบมาเฮรเวลาจวนปุลิมาเตลาจุกัดเฮงะอามาปุลิมาโปจูลาโอมากะสอยจวนนิโปนุยจุงินวะเบเบเตอติสัตลีอมายาวาวาจวนลุดเพยินมุนโอยเจงตะกาจวนกะวากเพยขามปังจูปัลตังเพยินมุนไรทะเวตะกะเทงตาสังเอกนับมุนนี้อันสวยนลายเวลฮันยาวางจวนสันนูมากันเอ็นกัวละมักตักไม่นสันนูมาเร่งกับมุลวะอภิเดวกะเทงเพยจูงัลมัลเลียนจัดไม่ฮีกับมุตไม่นิจูกะกัลนัลมาจังกัลนิอมตักนิสีขานอนุเองมาอลังสีละวะกะสิไลเจงกะกาวะอาเรมเวเลกับไม่ตัวจวนกะตินตารานไม่เล
achala athuak po turemo a hreiba ta a ham hong tur taka ka lo chuan ka katum lowa a in her hun chu ka ngak ran mai a hnu dewa chuan a ron her ta a lian nang yang mai sumriat vel zatling tura ka ngaya a ngola chu a chuak war ho mai sia ka va han phur takem a chala ka ka chuan alu ti moi lowang ti ka hlo wangin a dara a hreiba taka a ham hong tura ka katum ta zoka uluk taka katin lai le ka mai katum lai chuan ka soi fia thiam lo a ma chuan mihring ni chi a si lo ramsa ni box si lo chu aron ding ta tlat mai ni chu makti tak chuan ka en reng maya ka chi nin ka hreta lowani a pian chu mihring pian anga nia sarua ka om si kha mi pa nge hmeichhia a hriat box si lowa samsei taka neya a mel chu mihring hmelang deuh a mit chu ramsa tri bai om tak mit a beng chu tungzum zut mai ngau sei tak nei thla ang lek nei ka soi fia thiam lo in sa seng ka tum lai chuan ingam le ka pro i tuar khopang aron ti tuar mai ni chu aw chuan kor dung chu a khok rum maya ka thawa min mana ama en reng chung chuan ka tol hnunga chuta le kalampan chuan muang changin aron thlok phei del mai le lam ni vela hla aron dinga aron nei le chuan ka kap thowang thi le thi tin ka ngai tua theito pachaka ka tol kir zel lai chuan miron nei chil du ta bik lowa ka kap bik ta hlei lowa engtin nge thlam ka thlen ka hreto lowa ni kho ka hrelo zui ta ni ka har suale chuan ina khuma kalo oma an soidan chuan thlamiron thlen chuni dang maya thisen nei lo ang mai in i omani min tia iron tlulut top mai ni min ti bok a hnuwa ka hriat le dana chuan puhlima po khan alo ve thina an waw mai anguk ri nia hriat azuk ve poin a hnu mo ngai lo wangin ka thiang lo sa alo ti mai thina ni ome heta tang hian salian tham tak te hi chuan veng tu le en kol tu an nei ngei hi karing ve ta tlat mai ni pusiama luikal Thiltawn pusiama luikal Thiltawn hi a hran pa ka va kom le ka va biaka ron soi chhong tur ka nilowa huwa chaplama miron thona ron da danang dia ka handa don chuan angai nom lo takin tin then khat pai ngai lai ne ka hriat te ka pai zau boka athupuya lutran mai la he ka thil soi tur hi kan nu nen kan lui kal truma kan Thiltawn ania hlo mem ni lo ma se thil pa ngai lo ania wangin ka hanta lang ve reng du ni he thil sen na hi ala rei lowa kan hria tangin khamikum kha chuan a ruwa tuite atlak that lo wangin tuipo atlem viau maya mei tha chonhulam ma to a khan tuipuya chuan kan nu nen chuan kan kalani kan kalna lai hi ngai zol lui chhuwa kan ti maya tam tak chuan kan hre ome zan lama kaltum kan ya wang chuan kan man mo lem lowa lui po chu thimma chuan kan thleng thla in rin ni zana ni nge ni karto lama hi chuan lui kal hi an tam thei viau maya ma se chumi zan chu enga ti te lek nge ni lui kal dang mo tur chu anom reng lowa lui na lampan chuan kan chhauta zela chutia kan kaltum na ngai zol lui chhuwa kan chhuwa cholai chuan kan manam hlawak lawa chuan torchlight eng chu kan han hmuwa an tong re deuh nok mai bok luikal ve dang an nei chu kan ringa an hnuwa chuan kan chho ve zela kan nu bula chuan tite ikal chak deuh te ang an rual tala kan kal lo zongin man tur kan hmu ve lawang tui hi an dai nu chho zel don box sia ka han tia kanum chho ta hlok mai light eng kan hmu top na ber kan han thlen chho po chuan tuma reng kan hmu lowa tuipo engtin ma chuan anu dai lem lo nge a fim thawiau mai bok kanu bula chuan tumne kalan ni don hi henglai chu engma an dap chho lowa niang a tuipo la fim e mai tin kan han chhun kuala an nu ma om po chu om chuang der lowa an tong thom nen lam khan kan hrengei sia amak chu kan ti hle mai kan nu chuan a hlau ka hlau wang chuan makati thu po chu ka soi thadu lem lowa waw kam tui pan na lai dewa ngaler le ngabok lo bok chuak te chu kan man chho zela man mo po kan man mo ta lem lowa
kan nu chu mi ani bi khek lo le kan ma khan kalan sia an light eng le tong ri te po kan ringe sia tinge nu ma hi aw mi alo le aron ti chuak phong maya ke chuan khulai dewa khan ram hnuai lama an beng dai alom ram wak turan ni zo kang tin kan nu hlau hlau tak chuan to chu ka soi tangut mai ma se ke po chuan dik tak chuan amak ka ti ve vi au zo ka kal chu om se khatiang khan sangha man chho tur kha kan mu don lo hrim hrimani ti chuan kan chho zela ke chuan tui thuk deuh hleka sangha te chu ka suak chho zela kan nu chuan tui thuk vak lo lai chengkol te chu a chhar chho ve zel boka alui kuang hi alo zau ve bok nen in hnai reng chuna om thei bik lowa achang phei chuan metar som don donin kan hla chang po ome chu tianga muang changa chengkol le sangha kan man chho lai chuan kan hnung lama chuan mihring tuipal thawm ti hriat tak mai hi aron ri chho bar bar mai le heti lai vel hi dar sari vel bak alani kher lawang rang tak chuan le hoi ngalin kalai chuan kan chhun tlang hala ma se engma hmu tur chu om lowa tuidai thawm ka hriat po chu re ngal mak mai bok ka han chhun kual vela haram salaman ni te karinga lui kuang top tuina chim lo lai te chu kan chhun kual vela ma se engma hmu tur om lowa rin hlel om han phezeu emo po hmu tur chu om ei lowa makti tak chuan kan nu lam chu ka va hoi pheya ani chuan engma chu alo hre ve lo nge ni chengkol chu alo la chhar tui vi o mai ngai thalo deuh chung chuan sangha chu ka ve chho le ta thui po kala kal lo amang tho chuan tui dai thawm chu kan hnung lama chuan aron ri chho le ta bur mai le ama ai ma chuan thawm chu aron neina to le ngala aron pal ri chho buan mai a thawm rin dana chuan arik na lai po chu a hla lo ti chu hriat vi o maya nung lam ka han hoi wata ka han chun le po chuan engma hmu tur chu om lowa kanum na lai la lui kuang mar thalai ania om chu om sela han biruk na man chu om lo hrim hrima kan nu po chuan alo hre ve to nge ni enge ni ron kalan umami tin alai ken chun ron chhuna thanglam te chu a chhun kual ve boka ma se kan pahni ni chuan engma kan hmulowa kan nu bula chuan ram satui dai tho mai ni don kha i chho zel te ang tin eng thilma thleng om po om lo chuan sangha chu ka ve chho lui le ngata kan nu po chuan a hlau ti chu a tilang bik lowa chengkol chu a chhar chho ve le ngal mol mai bok midang lui kal chu ni se zong han mu lo na tur chu om lo hrim hrima lo bi ru po ni se tuyan dai nu te chu om nge turani ma se tui chu kan dai na lai bak nu thar om chuang der lowa nung lam chu kha tok hian ka chhun let le thina ma se engma ka hmu zom talem lowani kan kal le po chu thui kan la kal man lowa thom ngai bok chu kan hnung lama tang chuna ron chuak le ta kan nu chu ka hmalama chuan alo han kal ma cha dewa ma se kan light engero kanin mu phak reng thung ani chuan a hre ve lem lo nge ni aron hoilet ve lem lowa thom lo chuak ka han riat wal chuan hnung lam chu ka hoya light chuan ka chhun kual le ngal pup mai engma ka hmule ta chuang lowa thom la are mia to mai le kan nu phak tum chuan ka chhota reilo te a chuan kan nu po chu ka han phak tamaya ka han phak chho chuan kan nu bula chuan tui dai thawm chu a hriat ve lo te kan zota ani chuan eng thawm a hriat lo tho lo soya ke chuan ani chu mule thui vak lo kal chho leila kan du tok don nia tin kan in zui chho le ta a mela chuan hlawna chu lang lem lowa sangha anom vak lo wang chuan kan nu chu a ma chuan ka kal tira pitsom nga don hian kan nat to ome miron awlang langa lo chuk toro I ho to angaron tia ke chuan ka chakoi thleng hi ka han chho chinange lo thu ha dam ro tin ka changa chuta lo chuk bot ro ho ang timron awle ta ke po chuan ole tin ka len te chu ka su ta ka ak thale ta ni chuti lai po chun kan nu chu ka mu thei ringa lungchunga hina dinga alai chu a chhun eng wa reng bok kakal thatran tia chon kan nu chu aron trap tur tura miron aw ta chel chur mai ni chu
chuta se chuan kan nu chuan thil engemaw taka hlawani tih hria in a hman hmuh theiang ber chuan ka tlan thlat a ngala kanin hlat hlem lo bawk nen a bul pawh chu ka thleng thla thuaya ka vadom chuan lo khurna samaya milo kuwa ngalin a tap zoi mai bawk ke chuan hlo nei mi henglaya engma hlo tur awm hlei nem tin kan thlamuna chuti lai pawh chuan ana khurna sa viau maya chulai hmuna ka ompui reng chuan a hlau reng chu ka hlawa tite i chuk thuai te ang tin ka chuk thlak puita ka kut chu vuan tlat maya a hlau viau ani ang ke chuan engma chu ka zot du to lowa ka tong thlamon thlavel char mai bawk leia kan scooter kan da na kan thlen thlak pawh chuan dar ko bor vel ba kala ni lowa leisiam vai ho chu lo oma kan thom hriat chanchin chu kan han hril hloma mizo lo om ve pakhat chuan khilaya khian na thok pakhat vai tuya atla kar masa mai khani le ngal atha cham nge ni midang pon manjana aron tlan che honga thla ai vak vak thon ron soi to arwang phei chu an kholama an phur thla dai to atha hi cham ve ni mai theiani tina lo soya keni po chu in phurin kan hota ni in kan thena kan in ti fai nuwa chuan kan mu ta ngala kan mutna chuan kan nu chu engei mu tin ka zota heti hian min chang ta ni min chhosan nuwa khan kan hnung lama tuidai thom ka hria midang lo kalan omani ringin ka le hoi ngal wata ka le hoi chi atia chuan thom por e ngal mak mai tuma ka mulowa ka beng cheri mai ni don hi tin karon kal chho ve le ni ka kal tran chau tia chuan tuidai thom bok chu ka hrele ta rum deuh chur ri ka hretel ngal bok harang taka kan le hoi le chuan kaumna tanga hlavak lawa chuan mi pakhat hi min hnung chhan zawng cha lo ding reng mai alianin a sang tha em mai le ngal man mo taka lo chho pain karon aw che ni kha kan en le chuan mu tu reng lo om to lowa ka hlau lu tuk chu chet pok che tha thei to lowa lungchunga khan ka ding deuh tup mai ni tin min hrila a thil hmu chu a hlau ve awani ang kar khat don chu ramlama po chuna chuak du lowa vai thla an ti wange ro chuan ke chuan ka hlau ve lem lowa juk fia le nge chu tha tin ka thian pa chu ka soma ani po chuan a lo hlau lem lowa lui kalpa ni maya juk kalila ni mai lo ma lo tia ni lai thotan ni a chon kan juk kal le ta ni ma se engma chu kan juk tong talim lowa thil mak ve tak chu ni biaki Thiltawn ka ming hi biaki nia biaki ti hian min ko mai thina ka Thiltawn hi hlom em ni lo ma se adang lam ve ema thu bo top hi harani ber mai no pangte kan ni lain kanu hian in boral sana kapa ho hian kan khosa ni kanu boral hian kumsari chau kalania thil chu kan hre thiam ve tan viau to kapa hawa kanom hnu kumsang ni som pakhat khan in tepo kan sa thavea kanin sakna lai hi avaram hnuai deuh hleka kanin dot chi tenen po hian kanin hlat ang reng viau mai in som chuang ma kanin kara chuan asak thei ome chu kanin sak thar kan lu tang chuan keima chuan danglam na hi om ta tlat mai ni chu kumsom bali lai kani ve to nge a keima konga ka hankal te hian minzui tunom tlat ni te hian ka hretlat zela moiro ka nei ngai lem lo thung achang chuan penri chen chuan ka hreta fo mai le keima po chu ka boi ri viau thina ni en lai le thima chuan danglam lowa keima kaum fal to hi chuan miron zui ngal mai zel ni hian ka hria kain bual lai te hian ka bula chuan omin milo thi reng ni hian ka hre thina in bual po kain bual rei ngai lowa kapa bula la chuan ka soingam chia box si lo chu tianga ka kianga om ve ang mai ka hriat lai chuan ka mul thi te hi anding sung thina keima hian vot hi ka ti deuh tlat zel le ngala thil mak tak chu ni ve ni zan khat chu kapi te na chu keya keima ho chu ngai ta tlat mai le anin khom dona wangin min thla man la chu anom der lova keima chuan ka ho phei ta nak mai man mo deuh chon ka kala kapi te in ka mu phak lo tia tang chuan ka hnunga chuan penri chu min zui ta ka hoile rual chi chuna to mak zela malam ena kan kal le rual te chuan thom chu aron om le ngal cha zela ka kalmuan le akalmuang ve a ka kal chak le akal chak ve zel maya ka hoile la chuan tuma mu tur chu anom der box si lo ka trim uai a ka mul thi te chu ading ur maya
ka hlau lu tuk chu ka than phim te chu atla zoi zoi thei hialani thui po kala kal lo tia chuan ron ko tu ni om tak hi ka hria ma se ka hlau wang chuan ka einga mai lo wa miron aw le ta ka hoi kuala minaw tu om chu ka mu mai box si lo ka kal phei zela miron aw le ta ke po chuan tu ma chu mu lo mai la chu tianga miron aw ta chu vai kha chu kan e lo wa ma se min biak chhun zom lem lo wa ka man mo boka ka kal so ta viau mai relo te a chuan kanin po ka thleng phei thuaya thom po kan tual ka thlen chuna re ta mak mai ni kanina chuan le hoi to lo chuan ka lut nga la kapa chuan enge ni ta halo tia ka hlau ka timaya kapa chuan lo tu rom lo I ho thei mai tin ka pu lo te chu min zo chhun zom ta da ya chumi zan kamu hil chuan mu mang te mai ka lo neya kamanga chuan kanin pi maya kapa in thutna siama kanu lo thu ka muwa a mel po chu adam lai melang chi kha lo ni kanu chu ron dinga kan nuai chu kok ta wa mai a ko ne lam ka ba hoi phei chuan pakhat thi sen nei to lo mi thiang mai dang war cherem e mai hian mi lo thli reng maya ka phuzuk mai palian tia han soi tu chu ni lem lo wa ma se melero anel om lo hle mai min en reng ta chu ke po chuan ka en ve reng maya thinrim melem e mai hian kanin thlanga chuan a chuk liam thata ni kanu chu miron awa ke po chu ka har zok maya kholo war to chu lo ni ka tho chu ka rong te ka bol ta nga la kamu mang chu karil ru chu alu atlat maya ka chung te bula chuan cho ka nei lai chuan kanu kama ka mu thole thil mak tak tak te chu ka soi chua ka ma se kanin hnoi ka mu pa chan chin ro ka soi lang du lem lo thung chumini tang chuan min zui tlat tu omanga ka hrian te po chu abo ta duak maya keima po chu ka veng hok thei kanu chuan min ti boi tu chu miron no bo saka chuan ka nga ya ka lom viau mai tun thleng hian khatiang thil kha ka tong le ngai talwani valse na Thiltawn trung khat chu kanu te khuwa hian Christmas kan manga sangni som pasari kum Christmas takha nia kanjin khat ve bok nen milo duat viau maya nuam po kan titlang viau mai kanu hi mangai zami nia zami tin kan ko mai thina Christmas te kan man zota ka chuan kum thar kan kholama man kan tuma wangin ni somni pakoni ya chuan kholam pan chuan kanin khal ho ve le ta varbalui then phei ma oila ya son motor lo cha suala metar somsari vel za chulum home amu ma sapol chu kan nia kan wa thlen che motor pahni hi chu an lo ding to thil thleng kan ret lo wang chuan din po kan tum lem lo wa ma se mi lo vai ding in motor cha suala om thu te chu min rila keini po chu kan ding ve ta ni kanu bula chuan pui theina te kan nei takin ka ba en venge motora khan lo om ro tin ka chuk san ta ni tuma po chu an lo la chuk bik lo wa motor chu lang theya santro car ani mi pathum kanoma kan pathum chuan kan chuk thla amun kan chuk thlen chuan mei che pakhat kumsom thum pasri bor turam vel hi car pona chuna lo oma atho chu ala pa ngai viau mai ma se ni kho chu hrelo ti hriat takhena zoi vek thung car chung chu kan han ena patling kumsom ni bor tur om vel chu athi ti hriat takhena lo oma kan han lak chua chuan kan han en chianga ahom ro zong zong chu atliak vek ni mai hian alangani mihring pa ngai tan chuan han dampui chi hi ni lo hrim hrima midang lo mem ti kanen kwal ve lai chuan mei chhia chu aron har lol mai le anavak lo nge ni aron tong fi nga le maya khonge kan pa aron tia ke chuan kapi engzan nge kara hian chuang chu katia ani chuan kan pa nen chau khonge om atileta ke chuan riltang mai chu tha hria in an pa thi tho chu ka hril tangut maya ma se alo fu vak lo ni turani a trap hom mai relo te a chuan ni khoshelo chuna om le tamaya an pahni chau ti kan hria ta ka chuan ke chuan ami pa jok chu ka po chowa ka kal thak pui alian jok chu mei chiak jok chu aron po ve boka kong pui thleng hian kan po chowa khata tang khan mi thi hi pu kan har zia ka hriani mi po an lo pung chak viau maya an mani hretu te po an lo oma an kholama chuan ami paruang chu phur ngalin a mei chiero damdoin lama an phura ke po thisen te ka kai deuh nen ka in thla ka kan kal ve le ta ni in kan thlen nuwa chuan ka om chu nuam thei reng lo wa
kami thipuak pa mel ringot mai kha kami thla chuna chama a hreom du khop mai zana chuan kan lo chaw ve deuh mok nen kan mu hil ma viau maya zandar som pakhat vela chuan ka chun chuak chon min kai thowa kawa zunga kan chaw kalama tang chuan milo en reng mai kami chu mengzau ko kokin engma alo omle ta reng lo ka mu sual vel mai ni ringin ka chun zo chuan kamu vele mai bok dali vel nin ka hria khuwa chu alavar chi alo deuh zun ram thiar bok chuan ka thole ta ni kan bathroom chhak luka kami thipuak pa ngei mai lo ding chu ka han mule ta ni chu ka tre deuh that maya room a chuan ka tlan lut le ngal room kong khar chu hong le de in kan bi le a ma se engma ka han mu to lo bani chumi zan chuan zungam lovin khoen hun chu ka ngak ta top mai ni khatiang thil kha ka ton voi khatna nia amak po ka ti viau mai ma se anulama min ti boi chhun zom lem lo thonga ni